Ole ngai thatu dom tak tak te in zawain kan video thar mang hian chibai kan buk le ve ka chau ton tuma chuan Hong Kong mi puite soinuam ti em mai chanchin kan ngai thlau le dona kan ngai thak torina thil chiang deuh mai ati lan pakha chu in hmangai na inkara hian kombi thlia awm lo zia hi ni ome amero chu ton tuma kan ngai thak ho tor hi in be se anglo takin atop kan khar me theya chumi wang chuan atop thlengin video te olok taka milau ngai thak sak torin kan som cheu ani a chanchin kan soi tor Chris Ong hi Denson Town Fashion City a October ni som pasari kumsang khazakwa somriat pasari kha na lo pianga ma se ano pandai hian zirna lama awan doi hle thung lekha athiam lovin chumi wang chuan achung teril ro po chu a ha thin hle maya a kumrual puiten ol sam taka an zirlai an thiam hal zong zong thin lain Christan iro be fe ngai thil ani thina wang hian ale khazerna konga chuan no pangte ani lai tang hian har satna atong sai me ma hemi wang hian achung da chuan zirna lama ma ason ve deuh be sein Chris chu kum somi ani lai hian United States ale khazer torin anda taringota hemi nuwa po hian Japan ale Netherlands lama po le khazer tor hian awm zui ta boka le chuan hetia hmun pui zoka lekha azra nu hian wane thlau takin mu thei khop hian Chris chu azarna lama chuan ma ason ta sot maya aril ro po arwal pui ti ang chuan chakve to in azir laia chuan atui mai ba ka a thei pa to pin le khazer konga chuan ain sorbing chhota a kumtelin Chris chuan zirna konga chuan hlotlina sang tak tak chu chang chhota zelin a le khathiam na awang hian degree engemaw za chu anei thei ta hiala Stanford University a PhD Mechanical Engineering ale Computer Science te nei thein Leiden University atang hian bachelor degree po chu anei ta nge ani chutiang chuan zirna lama Chris chuan mi zong zong thlen phak lo na hmun chu thleng thein mi bik ani na chu azir laia chau ni lo akong zon tin renga chuan hmu thei ani hiala akum rual pui mai ni lo arwal u zok ta singa po chuan a thiam na le a fin na te awang hian alang sar thin imema chu mai ba ka a thil ti na tin renga a chung ten an choi om that thin em awang hian Chris chuan engine tok na sang tak mai chu nei chawin chumi wan chuan a hma a thil lo thleng tur reng chu wai sen tak hian a hma chon ta thin ani in Chris hi anau panai tang to hian remoi lam hi atuin le khazia lama po adoi lo hle maya alem je moi tak tak te chu lemziak ngai na du te mi chu ala in an nei sak ta chena he mai ba ka remoi angai nat em awang hian achung da chuan piano zerna hmuna chuan an fanu ma khwa ngai to chung hian an kaltir ve boka heta an fanu tuina le athiam thil ani the tur hian Chris chung ti hian sumpo an seng nem chin viau ni turani heti hun lai kum sang khazakwa somko chhobor vela hian piano German hi dollar som prok vel ni in hei hi India paisa chuan cheng sang kha zathum somkwa pakhat bor vel ani a in hemi hun lai hian chung ko khosak pa ngai ve tak lo tan chuan piano hi zermai mai thei ani lo bok ani ti chuan kan soita kang khan Chris chu zerna mai ni lovin kong sang sanga hlotlin a mel on sam takin amu bik emo ti mai tur hian awani theili maya mi zong zong ni thelo mi bik tan chawa ni thei tura kan da thin thona khalchena thiam chawin driving license mai ni lo pilot license te po chu ani thei pialama je thona tele helicopter te chu a khal thiam hle maya heng a thiam theina chan hi Republic of Austria thona khalzirin dollar noi khata senga hei hi India paisa chuan noi somriat parok singthum sang sari lai mai ani hiala ti chuan alo puitlen tak nuwa chuan Hong Kong a hian in beng bil in a thiam na le a theina te chu Chris hian a chuang thin ema chu mai ba ka khwanun adu sak bik emo ti mai thei tur hian Chris chu kong engkima kan soi tang ringot po hian mi bik ani zia alang chiang hle ome he kesa a chanchin kan soi le tur lilung ke hi October ni khat kumsang khazakwa somnga khan samsui po a chuan alo pianga chung ko khosa khar sa ve tak mai ni in amamo ngoi ngoi nei thei tur po hian rim taka a tho masak angai phochina no pangte ani lai tang hian re theina chuan ati boina sa thinin
achung katan chuan ano panne panlo ngai to thei ani lawa eitur an hmu theina na rim taka na tho chu ama mai ni lovin an chung ko thopui ber ani hiala heiba ka hian lia hian rimo hi angai na ema apa in solapia nga gwangdonga music a perform na huna chuan zui ve thinin secondary zerlai ani hnu angat phe chuan rimoi a achil na chu azol ta zelmaya te chuan western music lam te chu melsha chhawta zelin chu atana anrin ber un ton noodles heti hunlaya dollar khatman chu western music angai thlak theina tur hian a ngei phata thina hei hi aum zia bera chuan du a hlangai thlak na tur puisa an nei velo awang khan la angai thlak du apiang hian a choi man tur ai chu hlangai thlak nan hian a hmang thin ti na ni chu chutiang chuan zailama chuan kal chhawta zelin mi hlo tling tak ani theina tur hian lia chuan har sa takin kong chu adap chhawran beta a te chuan kumsang khazakwa sumsaria khan vane thla takin sam supo night tv show pakhat kal tlang chuan azai ve ta hlo maya hete chang che hian lia chuan zailama a hun pum mang thei tur hian theina ani ni ti chu imche chuakin rimzokin zai chu azir ta zela chutiang chuan akong tur chu a thei ang to ka amali ama a sialin lotling tura a thorim ema wang hian vane na chuan a zui lo theilo ani tabiraniang chu lia chu hla pakhata wangin mi te sha chu alo ni ve ta hlo maya tv show lian tak tak te hla tur te chu boi pui sak theinin asian mi pui tamjok ten an la mel sha lu tok lo western music man chuan soundtrack te asia mai pialama a tho pui tv show te tan chuan lia soundtrack siam chu man somna ani ta hial maya lia tan po chuan kong chu in hong chhowe zelin Swinjon Jordan Rota restaurant lian tak mai pakhata chuan zai tura somna te chu dong chhawin atira somtam tak thok chok ngal lim lo ma se a hlutna ero chu apung twal mai se te chuan zan khata hmun sang sanga zai kwal thinin la somni chuang sa thei hial kopa somna hlu tak tak adong zoi te hial maya ma se hetia lilung ke ya zaina lama mi te shet lo aloni chhautak no hian a resel din hmun de chuan to chawin hun ol ani thelo mai pelama atak sale ariro chuan atwat ema chutiang ani awang chuan kumsang khachakwa somret pathuma khan lemchan khowe lam chu lo chilin tv drama pakhata avoi khada tor hian ain lan bele ta a heta po hian vane na chuan a zui zel ti lo thela win lia chu akong zo thara po chuan ati fu phian mai sum tam tak chu a hailu mai pelama ain lan tv drama pakhat phe chu rampum huwa phian alar hiala chuta tang chuan lilung ke chu zai mai ni lovin lemchan khobela chuan mi zong zong nei thelo larna le hausak na chu ani ta ani heti lai mi khian lilung ke hian nopui patni alo nei to thunga chuta anopui pakhat ni an chuan kumsang khazakwa samsaria khan in nein papa pakhat le fanu pani anei to nge a ma se heti lai hian lia hian sumlama harsana atong sa in achung kwa chu adonga thapu in ayan kol theimeu lawa hetia an chung kwa an boina to sang pi alama sum an nei lo ema wang hian an nu panun po chu hlim theimeu lovin atopa phe chuan anin thenjui te hial maya te chuan kumsang khazakwa somko chho kum somli ral akai to nuwa lia chuan me che thar ama aya kum somni pakwa lai no pang chu tong le in hemi tuma iro lia chuan sumlama boina atok to ngai lo thunga Hong Konga ama aya larma sati ai po chuan lar to zokin sumpo anga fe to zoka chu mai ba ka asum pe punna chuan investment po mun sanga atingi nge ani ome ya chuan kumsang ka sakwa sumko pariata khan anupui pahni na nen hian senjana pemle in helai mun a hian dor engama sa chu anupui nen hian an hong tharta a ma se anin mangai na chu kumkhwa adai lo le tlat mai anupui nena an kum in thlau tuk awang te le an ngai to zong an lo lu tuk awang te chuan an nu pen kara chuan boina eng emo chu thlengzui le in anin chen le tamaya amai ro chu hetia lian anupui pahnina a then no po hian ngai zong no pang tak tak te chu lane reng thawin sum anga bok nen me che chelo tak tak te le mi pa ngai mel tak tak te chu ngai zon tor atla chamlo cheng le thung ani ya chuan atira kan soilan ta Chris Ongile
lelung ke te hi kumsang ni som pakhata khan in hmel sha chawin an pahnih hian an in hnim hnai chho tan hle maya chu chapa kumsang ni som ni pathuma khan mi te mak ti em turin van tlang ma chuan anin ngai zon tho chu ron pong zuin hetia anin ngai zon tho an soilan hnu lok hian lia chuan alan no pan le so jok theina tur hian asam rong chu asen nawin athak zui ani oma mi te chuan lia le khriseti in kar chu an soi du ema ma se anni pahni ro chuan an chanchin midang soidan chu an boi puilawin kumsom thum paruk la ya in thlauni ma se kong inge mutak hian lia le khrise chu anin me ba ka anin ngai so na po chuan an nge me hle thunga ya chuan lia hian chrisin license alo nei to hial na le atuina em thlona chungchang lam chu angai ven hle maya hetia an tuina ain an wange anin kara boina omlo ang mai hian wantlang hmuwa te chuan anin lan no da zeu zewa lia hian chrisibula om chu nuama ti ani te chu acheji ate chuan mi ti hmu thei tura tilang thinin lia saidan phe chuan chrisi chu me chela no pang tak mai ni ma se mi hoi zau tak midang te aya hrethiam tu ani thu te an rimoi ngai no chong po en an thu te le kong engki ma chuan omdon to renga khwanun adwan anni arin thu te media ma chuan asoi hial bok ani te chuan lia hi heti hunlai hian kumsom sari pathuma upani to in Chris ero kumsom thum pasari mi ani thonga an kum ain thlau ema wang hian mi te chuan pu tu ti te in an pahni hian an hming chu an phwa sak hial ani oma hetia an lan dan mai tang chuan an hming phwa sak po hi awm viau reng ome chu mai ba ka media tin lia le Chris in chen thu chu akha to khian news a chuan an ti chuak de reng boka ma se lia zo khian Chris ni na anin chen lo thu te le lim taka an omdun thu te chu soi chenin media te thu sei chu dot mai ani thu chu alo sei ve chena chu mai ba ka lia hian Chris chu ammangai hle ni turani athil nei pasari lai mai chu Chris mang hian ada thu tu thang chu aum le ta boka ma se engche ange Chris tan hian lia hian ada ti hi soilan ani lo thung heiba ka hian anin hmangai na chu mi ten an shelawang ti hlauring rengin an omemo ti mai tur hian social media vela chuan akha to khian anin pholang renga mi ten anin hmangai na chu fiam thu thonan hmang thin ma se anin kar ti boy thei tur khopa tlazip emo in shia thiam lo na an na ton lo thu chu an soi thin boka te chuan lia le Chris chuan kumsau ni somni palia khan arang theng berin anin hmangai na chu atak taka par chhotirin in nei an tum tho chu an soi le ta a ma se he thil hian mi puite makte chu a hlo zol hle thung internet ate chuan lia le Chris chanchin chu apma ai zongin an soi zuina sa in anin ka ti chha tum po chu an chen sa le zol hle maya Chrisin apurwal de utho lia angai zona wang hian an poipo a soi lo mi te chuan chan mu mal tak nei lem lo hian an ben se mema ti ming che tuma dota in pulek lek na chu tong ta fawin Chris chu night club a host anga a tho thin thu te le mi pa ten an du du a an mut pui thei thu te chuan thu thar te an the da thina chu mai la ni lo Chris chuan lia chu asum wang chawa mangai anga alan thu le ane ro sumte a man zo pui nuwa akal san le mai tur thu te chu mi te chuan an sei te loi ya tum khat po Chris chu kong puya tu emo ko twara lawom to in hei hi lia ne na boruak an nei wanga rin ani a Chrisin motor a chho sanwa che in mi pa pakhat tu ti hriat lo hian ron pe tin Chris chu kong puya hian na takin atu suya chumi nuwa ama be to chu akal na lam hriat theilawa tlan che zui le in tungi ani hriat ani lo awang hian dan lampo in mumal takin ma alak theilo pha hial maya hei mai ba ka he thil thenga wang hian Chris chuan rel rolama har sana chu tok chawin ama chawa pon lama chhuat chu a hlau ta hle maya chu mai ni lo li po chu pon lama ama chawa chhuat chu rimti ani lo ta boka heta tang phe hi chuan Chris chu a film khur pha to ani ber a hliam de chu internet ate chuan post thinin mi ten an lo mu chuan a to swal to dan ni a hliam de chu email lo ria wa lo share in Chris hliam tak tak ani po chu an lo ring lo hial maya amai ro chu hetiang thil du lo tak mai amhangai Chris chunga a thlena wang hian lia chuan Chris chu
arang lama nupuya nei thoi do na chu anei pha tatlat maya in Christmas phone le pu ming chia tum na hi khil a thlen nu hian a in chan chau emawati mai tur hian ahma aya na sa zokin Christmas an chin chha chu lianin anin kar chui tu de chuan an phur tan ta boka Christmas chuan lia sum chau adu anga alan na masa lian athil ne hlu tak tak pasari lai mai Christmas binga ada de chu sei chuak in hemi chu mai ro hi chuan lia po chu atong chuak ve hial mai lia chuan eng thil ma Christmas binga ada lo thule aro zong zong de chu anu pui hlui apek vek thu te suin Christmas chu ama awanga boin siam sok to lo do chuan mi pui le chu angin te hial bok ani ma se lian mi pui te ti boi to lo tura angin na chuan tu theng thonga chuan a thok bak lo nge ni night club a hotels ani anga atan na te chu soi chua sak le in mi patin an du du a an mut pui mai mai the ani thu de chu warzokin lia le Chris in kar do tla tu de chuan an the dar le ta a amai ro chu hemi chumpo hian lia chuan thu nei ve le in Chris chuan club mai mai atangin sum la lu ta se engtin nge USA le khazirin aum theng de chu Chris te mal pho du tu te hna chuan a zot le thiala Chris thlawang hi lia hian chum lo chat lavin a hawani ber chuti lai mekin Chris po chuan mi pu na te chu dot mai mai ani zia fianan ale khazirna mai ni lo a document poimo tak tak te chu mi poimo thei tur hian internet ate po a post ve bok ani te chuan Chris ming chiat na tur chu ama do tla tu te chuan phor se zelin Chris chu a visa a thi to nuwa visa lim manga a khosak awangin danina a chung thu an ngei to hial thu te chu alo dar le ta a hetianga dot nge ani thu dik po hriat lo Chris chanchin adar na sat ema wang hian Chris memal nun chu media investigation tia an ko mai te chuan an chui sak ta hiala heta hian Chris dot phot chop tele mi abum na te chu highland sak ni in mi pakhat u yang we chuan Chris ongin a poisa dollar sing thum India poisa a cheng noi somni panga sing ria sang ni zaria samkwa panga lai mai apok sak thole a poisa apok theinan Chris chuan a thalak ten om tak tak mai a thona a thlem thu te soin a poisa a hmulet lo chuan Chris thalak te chu mi hmu thei tura a pholan thu te soin awo nge nge ani oma amai ro chu he thu aron dar nu hian Chris chuan thom lo nei vele in a poisa ba te chu arul vek to thule arul to ani ti benglama tanga fin fiana ani thu te soin a thalak khor her na lam hoi zonga a thon lo thu te le inti mol photum na awang mai mai ani thu te asoya chu mai ba ka mi pui te na chuan thuleng wak na zong oi lo tur chuan ngen zuin a poisa pok na po a mil shia sakle mai ani thole mai chana ala mo lo zia te soin dan anga malak zui ve ngal atum tho hi a soitel de boka nimasila hetianga amal pho no lok hian Chrisido soi oi omlo zet mai pakhat chu ron lar le ta hloin Chris chuan director waini wangale lemchan thiam karami ongi fanu anga an soi thole midang a min nuwa an poisa pok te dilin an pek nuwa rol zui le tur po omlova atlan bo thin thu chu aron dar vele ta a tin choreographer lar tak mai pakhat chingsu tunga chu a godfather anga soin chu mi bum nana a man thin thu chu alar le ta hlemaya chutiang chuan Christmas phona chuan zia omlam apan theilo mi tila chuan a chanchin chhia an hriat ang chu phor sak zelin atun hmalama anun dan chen chuan an depse ta zelmaya chu meilani lo tu emo pakhat Chris chung kwa hre chiang deuh anga in soina a soidan phe chuan Chris chu lekha thiam theilo tak mai ani thole elementary school thleng bak zrana lama solno ani lo thote soin chung ko din mun khosak nuam be takatanga piang ni ma se an chung ko sum do na chu bank tlak chet na wanga kalpui thei to lovin an chung ko chuan sum lama boina an tok na sahle ni na soya Chris chu an chung ko chungchang a soina song da chu highland alone le ta ani heng ba ka hian November ni li atanga ni ro kumsa ni som pakhada khan Weibo apps atangin Chris ongi pasalanga in soin Chrisin a poisa dollar sang ni sathum India poisa a noi khat singkwa sang ria somni pahni atlan bo puide tho chu ron soin he Weibo apps atang hian Chris omna asia thena na azon na te chu an hailang le ta a
heta tang thei hi chuan mi te chuan Chris chu mi bum mang do sei chinga chuan an ngai ta vek mai kan sei tak alem zia thiam na te kha alan dana chuan dot pho chom vek ani mel ta hle maya khang alim zia moi tak tak mi dang te na a hral thin le thil pek ang hiala alo pek to zong zong te po kha lim zia thiam tak mai taw bo la ka tanga ale ni tho chu aron dar le ta a he ba ka hian he thu thang awm nu lok hian Priscilla chuan Instagram a athalak post zaria chuang lai mai chu adili zui ngal mak bok ani ome amai ro chu Chris chuan adik na mani se ngoi a chu anga chuan in sein dan anga ma alak ngei tur thu a sei nu hian Hong Kong attorney David achu to ta an pu ming chian ang zong zong a chuan dan anga ma la tur hian arwai ta a amai ro chu hetia na sataka Chris amal phau nu po hian lian na anin kar kha chu a boy pha ho lo ni na lang an pahni chuan event lian tak taka te chuan la in lan dun reng theinin camera ma te chuan nui mel pu sang hian an hlim mel the hle maya nima sila hetia an pu ming chiana te are to don emo an ti la hian thu thar dang chu alo om le tlat mai chu thil chu January ni somni parukum sang ni somni pali khan Chris unge chu US Navy officer nen October tha kum sang ni som pariata ani nei thole an thil sha thar chu fin fiana thatak an nei thu te ne lam chuan an ron tar lang le ta a Christine pasal ani lai hi lian na anin zui to nu ni nge na lang US Navy ne na ani nei thlak po hi mu tur awm nge nge ani te chuan he thu ada rol che hian lia chuan Chris thlawang chu ron hau zui vel in Chris chu ti luina awanga US Navy officer ne na ani nei nge thu te ma se Christine adu la awanga chen in akyanga bok akir le thu te ne lam chuan asoi lang ta a ma se he hi Christmas phau top na tur chu alani ho lo Christine azirna le hildang danga mi zong zong in document an nei be thelo anga anei bek na tile degree engi muzat ani na le khapoi mo tak tak te chu alem bek ani tho fin fian an lam chuan an phor sak le ta a tin thlona khal thei tura azirna mun anga asoi Pacific State Aviasona a document te chen chuan alem bek alo ni reng maya PSA an president chuan Chris ungi ti mingpo zirlai an nei lo tho hi asoi lang bok ani ome heba ka hian Stanford University a degree ani na mechanical engineering le computer science engineering zongsong ti po kha document lem sem chobek alo ni reng maya ma se Chris hian sot course so akalawanga mi ten an zir tir an chat pui lo tho alo sei vele thung hetianga mitam tak dot pho chop manga alo bum ton awang hian February ni somni kumsang ni somni palia khan satin magistrate court chuan Chris unge chu kautangi nge in heta hian athu hla an ngei to ma song chu custody om tor hian an hreng zui tangal bok ani te chuan April ni som paruka mi bumna tam tak le dot pho chop tam tak asoi wang khan case siam sakni in thlasomni panga lai mai chu lungina tang turin ko chuan Chris unge chu a shemta a hetia thu boy alakal lai me khian lia po kha anupui hual ngai ven tur hian Guangzhou atangin Hong Kong a hian kalwang wangin dota an pon awang mai main anupui chuan ator thu hi ala soi fan fana chu mai ba ka engtika emo chuan thudik chu thuprual lawa alalan fia vek tur thu te soin Chris chu lungin atanga achwa hun huna ropui taka nupuya anei tur thu chu lo tiamin anupui hwal hi media ma chuan ala tantlat maya tin anom dun lai khan lia chuan ala ka tang hian Chris chuan aruka cheng khat po ala lak sak lo thu hi asoi bok ani ole khati zong kha tun chuma kan khis ngai thla khole the chu alo ni le ta a Chris hian ni na lem mangin lia sum le pai alak sak thenan hian lem achan mai mai kan ringe mangai na tak tak anin kara hian a om kan ring zok ani lo vek pu in lilung ke hian Chris unge lung ina tanga a chhon hnuah hian nopuya ala nei do kherangem comment section lama in ngai dan te in lo sei ve le chho don nia